Awle min lo ngaithla ten zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei. MS a ka lo kir ve leh ta a, Nungah mihring nun chapter 14 ngaithla ang aw. Hmangaih a, kan fa u zawk pawh kum thum a lo ni ve reng tawh mai. Kan dinhmunin a zir lo nen fa dang neih belh leh erawh ka tum tawh lo. Mipa leh hmeichhia kan nei hlauh bawk a, a tawk viau in ka hria. Puipuii pawh a nula chho ve zel a, kum khat a tling ve dawn dawn tawh. Ka fate an lo lei kang deuh ta bawk nen dawr ka siam ve ta nge nge a, kan inzar zawmin broiler te ka vulh bawk a, vawkpui vulh tum bawk ka buai ve thei map map khawp mai. Min duhsaktute a zarah kan dawr pawh a lun ve reng mai. Kan inbul hnaiah dawr dang a lo awm lo hlauh nen. Chutih laiin ka pasal erawh a nun dan a danglam zo ta vek mai ti ila hna regular in a thawk hlei thei tawh lo a, chhuan lam eng eng emaw a siam reng a, ka nu ang deuhin a dam hlei thei lo a ni ber mai. Chhun lama hna thawk peih lo a, a nawmsam loh pawhin zan lamah erawh chuan a dam leh mai zel a, a leng chhuak leh nge nge zel. A nun a thlah dah chho em em a, Kohhrana. Kohhrana a inhmanna te, Kohhran lam a hawina te pawh inthlah dah chhovin han sawisel vak lah ka tan a nuam si lo. Rinna tu ka naute pawh chunga ka bazar hawng chu Rinzuala a lo insu a, ka nu chuan suk tur a lo pek belh zat zat a. Buia, i insuk law law chuan ka suitcase ho te hi a bal lutuk a, i su ve nghal dawn a mi? Rinzuala chu a ner deuh nang nang a. U Duhi a lo haw dawn tho a, a lo hawn a lo suk tir mai rawh a ti chu ka thaw halh. Aw, a pawi lo e, i peih lo chuan su lo mai rawh, keima'n ka su ve mai dawn nia, washing machine erawh hman zawhah silfai that zel tur aw, chuan a pawn lam hruk hul zel tur, chuti lo chu a chhe vat palh ang, a chhiat hma chuan a thar leina tur kan nei dawn miah lo a nia, hei fridge kan tuak mek bawk si ka ti zui zat zat a. Rinzuala pawh high school an kal chho va, a inti tlangval a, a mizia a dang ta vek mai. Dinhmun kan insiam rem chho ve dawn ta tiin ka thaw a veng chho ve tan a. Ka pasal Rochansanga erawh a inthlah dahin Rinzuala a danglam chho bawk. Ngati nge mawle aw tih vang vang na tur thil hi a khat tawkin ka tawng reng mai chu a ni e. I u duh i a lo haw dawn a mi a? Aw haw dawn e. Ka nu pawn room a tihfai sawk sawk saw. Rinzuala chuan a ti vat a. Duhkimi pawh a puan ṭhui zirna te hnenah thawk zui ve nghalin Duhkimi rawn haw dawn takah chuan Dawngzeli pawh chawhnu lamah chuan a rawn lang ve leh ta vat bawk. Dawngi erawh ka lakah a tha tawh em em a, dawr kan siam ve atang phei chuan an chhungkaw mamawh kan zawrh ang chu kan ta a rawn lei vang vang zel. Ka nu erawh a zia a la ngai reng a, sum ka lak luh a tam tawlh tawlh a, a sum it a na tawlh tawlh ni berin ka hria. Mahse kei lah in kawl tir emaw ka tum lo bur tawh mai si. Dik tak chuan Rochansanga pawh hian a huatpui ta zawk ni berin ka hria. Mahse kei mi luhlul hian an lakah tlawm mai ka tum tawh bik lo. Chawhnu lamah chuan Duhkimi pawh a lo thlengin an ri leh laih laih mai. Duhkimi pawh chu chen Aizawla awm ve ta chu a rawn no haw ve sur a. Au dawng zela naute chu a pawm deuh chawt a. Puipuii erawh a ngaihsak teh chiam lo tih chu ka hre reng mai. Dawngzeli pawhin tluang takin fa neiin fanu a nei ve tawh a. Ka fate hi anni ho hian duat viau loin hmangaih chiam lo mah se, kei nu ka awm tho a tiin ka inhnem zel thin. Marawh chu a chang hi chuan a mak ka ti ve deuh thin. A thil hawn vel te chu phawrhin Audawngi fanu ta tur a ni zo deuh vek a. Dawngzeli zawk chuan. Puipuiin heng hi nei ve rawh se tiin a sem ta zawk a. Dawngzeli chuan, Ruatmawi engmah i hawn ve lo a mi a? a ti sap a. Engvangin nge ka hawn ang? Pawisa te chu a ngah ber ang chu. Engmah hi ka hai bik lo, Duhkimi chuan a ti nghal zat bawk. Kan vawk pawh a lian ve leh tawh khawp mai. Ka rai tir mai tha kan ti a. A chaw ka siam a, a insil fai nghal turin tui nen ka inkhai chhuak a. Vawk chaw pek pahin vawk in kawt zawl a ka thlai chin ho te chu hnim ka pawt fai pah bawk a. Vawk in te ka sil ta nghal bawk nen. Vawk in ka sil mawlh mawlh lai chuan inchhung lam chu an ri deuh hlut a. Kan ngaithla chiang a Rochansanga a lo hawng tawh a nih hmel. Rang deuh chuan ka phei a. Rochansanga chuan, Zahpui awm unau lutuk hlawm mai. Hetiang tur chuan rawn hawng tawh reng reng suh. I u hi min hlauhna chhe te pawh i nei lo. I u nu mami a ti chiah chu. A hnung lamah ka lo ding reng tih min rawn hmu thut a. Ngati nge a, chutia nula Aizawl awm lo haw i lo inhauhpui tak hrep ka tih lai tak chuan Duhkimi chuan, Ka lo haw mai mai tawh lo viau ang. In tel lo hian ka awm thei lutuk. Ka nu hrehawm taka awm tirtute hi engvangin nge ka hlo a ka zah bik chiam ang che u. In duh leh in dang daih rawh u. Ka nu in a nih hi. Ka nu chuan, Duhmam duh tawk rawh, a tawk, a lo ti ve sap. Eng thu ah tak chuan lo i hau tan ni ang maw? Dawngzeli chuan, Duh tawk tawh ru, a thu hrimah puitling vek tawh tan chuan thil hawn tih vel mai mai ah te buai loh tur. Mama nang pawh va inbual rawh, a ti zui a. Pa a, aw ti teh, va inbual fai vat teh. Hnathawkin i chhuak kha deuh a, i hah lutuk a niang. Va inbual a i hahdam sawng sawng mai ang. Nuih zat thlak lutuk. Hmeichhia zawk hian in dang tur hian min ti ve khang khang zel mai chu a nia. Ka thawk lawk ang ka vaw ka vaw thal rem rum zawk mai dawn emaw ni le. A make aw zu rui tawngkam nghal lo. U zawkin kan hriat thiam loh chuan buaina a pun lun zel a ni mai. Chuvangin inbual fai vat teh. Saw, vawk pawh saw kah rai tir vat a ngai, ka ti zui mawlh mawlh a. Bathroom lamah chuan Rochansanga chu ka nawr lut ta. Dawngzeli haw tur chu duh i chuan a zui chhuak a. Ka hlauhthawn sa a ni hrim hrim. Dawngzeli ai hian Duhkimi hi chu a la nasa chho dawn chauh tih hi chu a tawng thei zet zet em. Bawia, Rina, chawhmeh ṭhing lo ti lum la, i u inbual zo se chaw kan ei dawn nia, ka vawk in tih fai lai ka va ti chhunzawm ang ka va ti zo lawk ang e, tih chuan ka chhuak leh ta nghal a. Zanriah kan ei a, tun chu chhungkaw member kan pung ta bawk a, nakin lawkah chuan hlui hniah kan ei te pawh a la ngai mai thei a ni. Rochansanga chuan a ti a, Engah maw hei hlui khatah kan tawk reng alawm? A teuh lo mai, hlui hran daih, hlui hran daih kan siam belh leh ang. A pi leh a pute duh danin chhung rual ti a mite min sawi hat hat theih turin ka nui hak. Dinhmun inzir mang si lo a fa neih teuh ringawt te chu a at thlak em mai a, ka lo ti vat a. Chu pahnih hi i duh tawk der elaw? Duh tawk der pawh ni lovin duh tawk lutuk tlat ka lo ti deuh hmak. Ngawi teh, thil dangah ro i rel a nih pawhin fa neih chungchangah leh zel chuan rorel tum deh suh. Ka pawl peih chhung che chu kan nei ang. Ka nu chuan, Chu awm tak chu a ni. Nu zawk hian engkim hi inrel tak zung zung a tih zauhin a kham ta daih a. Rochansanga tawngkam kher chu ka ngei lutuk avang chuan ka ngawi ta hmak. Bawia kuva va lei teh Duhkimi chuan Rinzuala chu a ti hluk a. Aw, mahni inzuar ve reng a, engah nge lei tur chuan i tirh kher a? Rochansanga chuan a lo ti leh hluk. Rinzuala chuan, Ni e, au duh i hi kan nei ve reng alawm. Duhkimi chuan, A tui loh hmel emai, va lei mai mai teh. Kha thil dang lei tur tul a awm bawk alawm tih chuan pawisa chu pe in pat lei pah tur chuan a nau chu a tir a. Duhi khatiang te chu mipa te lei tir te chu i zak lo a mi a, a mawi pawh mawi hleinem. Rinzuala erawh a chhuak chak lutuk tih hriat deuh chuan a kal ta nghal daih a. Ka duh duh ka lei tir ang i lo sawi ve tur a awm lo. Duhkimi chuan a rawn ti leh hrep mai. Ka nu chuan Duhkimi chu, Duhi, ka lu hi han hmet nawk nawk teh, a na ṭhem ṭhum lutuk mai, a ti a. Chawina vel pawh chu ngawi rengin keimah chuan ka tifai zo ta vek. Ka nu thluak hi chu a ṭha ṭhin a nia. Thil tih tura awm lai taka a fate lo tirh ve daih te hi engtikah tak sim ang maw? A fel a chhuah ṭawm erawh hi chuan a lo tir ve zung zung a. Tun chu a fel pawh a chhuak mai mai tawh lovang. A beisei ka ti bo ve chiang tawh em mai. Rochansanga pawh a chhuak leh ta. Hei pawh sawisel pawh ka tum hran lo. Inhauh buai ka peih lo. Melody nen an chungchang erawh engmah han hriat belh em em ka nei lo a. Thuthangva eng emaw mai mai a nih hmel. Zan dar riat velah chuan a lo hawng leh mai a, keini erawh kan lo mu tawh. Bawihtea pawh kan bulah ka mut tir kher a. Hriatthiam tum hram hram mah ila, ka pasal a awm dan hi lehlamah chuan a ruk tak chuan ka kham ru ve deuh tlat. Melody nen lo inkawm ril vak lo pawh ni se a leng peih ta lutuk leh a nun inthlah dah. Chhun lama damsam lo inti a, zan a leng peih leh zel tho te hi. A ruk tak chuan ka haw ve deuh tlat a ni. Sawi chhuak lo mah ila chet zia a lantir chu ka duh. Room ah lo lutin ngawi reng chuan a rawn mu ve a. Ngati nge a hmangaihte hi hetah a mut tak daih a? Heta a mut loin khawnge mu se i ti a? Aw, a pi te bulah an i thin chhe phak hi a lo hawng tih i hre vek a ni lawm ni? Nanga pawh chu chute a han tih kher. Anni pawhin an duh duhin min ti alawm le. Min zah pah loh hlawm zia leh tiang khawpa ka thawk rim a thahnem ka ngai chung pawh a hmai chhan ngei, keimah hriat ngeiah pawh an tawng duh dan te chu i hre ve vek a. Tha deuh a ti hlarh hlarh tur chuan maw min beisei bik reng reng suh. Tuna ka awm dan vel bak hi chu ka tlin bik lo. Ka lo ti deuh hmak a. A tha alawm. Engpawh nise Bawihte hi a sir lamah mut tir teh. A tul lo. Aw, naute te pawh kan siam leh ang chu. Dia ka sawi kha ka fiamthu a ni lo ania. Fa hi pahnih bak neih ka tum lo aw. A tawk chiah kan chawm theih tawk hi neih a tha. Khai a, nang hi i lo va serious ve a. Serious e, kan dinhmun phak tawk a ni miau alawm. A nui hak. Nang leh kei tal hi chu tha taka inlungrual ka duh a nia aw. Kei pawn ka duh lo bik hleinem. Mahse ka duh loh chu ka duh loh a ni mai. Tumah min nawr lui lo ang. Chuvangin fa hi chu pahnih aia tam hi kan nei dawn lo, chu chu a ni tawp mai. Chaw ei lai laia a thu hrim a, khatianga thil dangah ro i rel a nih pawhin dei dei han tih vel te kha a tul lo khawp mai. Engah vak chuan nge ro ka rel em em bikna chu awm reng reng a han sawi teh. Aw, ka fiamthu a nih kha. I fiamthu lo, ka hria alawm. Engkim hi tun hnuah hian kan inla ngeng chho ve deuh a, i rilru, i rilru, ka nu te ho hi a natpui tih ka hria alawm. Chutiang engmah a awm lo. Chutiang lam zawng nangmah oppose zawng rilru pu ila. Duhkimi pawh kha ka hau hrep tawp nang. I thil tur engmah a rawn hawn ve lo kha a nih kha ka lo hauh hrep ni. A thu hrimah tunlai i khawsak dan hi chu thil thup tum eng emaw i nei a ni tiraw? Tih pah chuan naute hnute ka pek muhil chu ka mut rem tir sawk sawk a, engmah thup tum ka nei lo. Thianten i leng chhuak khat min ti fo a, naupang an lo lei kang ve ta deuh a, kan leng chhuak ve a ni mai a, i phal tawh lo te chuan ka leng tawh lo anga ni mai alawm. E Dia, leng rawh leng rawh. I nupui fanau te bul aia hlim zawkna i neih phawt chuan leng zel rawh. A pawi ka ti reng reng lo. Chutiang zawngin ngai thin lo teh ti chung chuan min rawn khawih de de a. A kut ka lo paih vat. Muhil ang, ka chau, ka ti zui hmak. Hunte a liamin Duhkimi Aizawla a chhuk leh atang pawhin thla khat lai a ral leh tawh a. Rinzuala pawh high school an kal chho chu intih tlangval nen lehkha a zir tha peih ta bawk si lo. First term exam ah a fail a, sikul ka kal peih tawh lo a ti ta tlat mai si. Tihngaihna a awm lo a ni ber e. Kei chuan ani tal chu BA te han ni ve thei se. An chhungkua, kan chhungkua a ti zahawm ve deuh ang ka lo ti a nia. Mahse a peih ta ngang si lo. A zirtu tur berin peih si lo chu ti rawh ti rawh tia innawr luih theih a ni ngawt bik si lo. A u hnathawk lah a thinchhe emai ka zui peih lo a ti tlat zel mai bawk si. Rochansanga pawh a inhmu chhuak thar leh ta nge hna a regu ve leh ta tlau tlau a. Rina, vawiin chu min zui ve la, hna thawk em em lo pawhin hnathawh dan kal hmang te i lo en ve anga a tha ang. Engemaw changa inhauh huat em em ringawt mai zel te chu tiang te chuan engtin nge hna i thiam thei ang? Ka hnathawhna te, kan hnathawhna te an fel lutuk a, engmah an sawi buai lo ang. Tuk thuan ei lai chuan Rochansanga chuan a ti mawlh mawlh a. Ka nu chuan, Hna thawk tak tak tur chuan a la nau lutuk, a tul lo, a lo ti hluk. Rochansanga chuan, Ka nu, a la nau lutuk, lo ti reng reng suh, a nau tawh lo. Ka thawhpui te pawh naupang te te an ni. Bakah kum naupang tih ringawt. Tiang pui tawh naute awm a awm tir i tum a mi? Kei aiin a duh te chuan a chak daih tawh zawk. Lehkha zir peih loh chuan hnathawh bak hma bak a awm chuang lo. Ka nu chuan, I pu te hnen lamah chhuk ve se eng emaw i pu ten kawng an hre zawk ang, a la ti fan a. Rochana chuan, Tul lo, ka pu te tih ve ziah pawh hi. Mihring induh tawk tak hi an lo chher chhuak a ni ngawt zel. Hei Dawngzeli leh Duhkimi pawh an nih hi. Aizawlah an zawh awm ve dek dek a, midang min hmu hniam nghal em em ringawt zel mai. Rinzuala hi chu keiman ka enkawl ve tawh ang, a ti ve ta hmak a. Ni hnih thum vel chu an hruai ve leh a, Rinzuala chuan a zui tha leh peih ta tlat lo mai. Hei pawh an lo puitling chho va. Ka nute zia a la dawn a mi niang? Ka pa in kan inneih dawn a, Rochansang a duh loh em em na chhan pakhat pawh mithat che chhungkua a ti thlawt kha a ni a. Mahse kei erawh in ka hmangaih miau si. In lama vawk chaw han pek leh vawk tui pek vel te erawh chu a hreh lem lo a, lehlamah chuan min ti zangkhai ve tho mai. Ka nu order pe tura kal lawk ka ngai sia, dawr hi i lo en lawk mai dawn a mi? Ka rei lo vang. Thil man pawh ka hriat si loh, kalh rih la ni mai alawm. A va han beidawn thlak thin tak e aw, han tan rual hi chu a hnai lo ve ngawt mai. Tia phun zui sap sapin dawr chu ka kalh ta ringawt a. Ka order laksa chu ka va sem zung zung a, auto ka hmang tawp. Ni, a sa deuh bawk si nen, Bawihte te unau ka hruai bawk si. A dik tak chuan tul tawp khaw ka nih loh chuan hmangaih pawh a fing ve tawh si a, a pi bulah dah loh hram hram ka duh a ni. Kan sem zo a, kan haw leh nghal thuai a, ka nu chu a lo kal chhuak leh daih tawh mai. Rinzuala leng a lo hawng a, Bawia, hna i thawk lo rau rau a nih chuan Inah awm ve hram hram thin teh. Order sem chhuah te a ngai thin a, ka indaih lo thin. Aw, ina awm reng te chu ka ning ve thin alawm, ka nu a phun reng bawk si. Bawiha eng pawh ni se nang chu tlangval fel tak i ni a, ho lam taka khawsak tum loh tur. Tunlaiah mi an changkang chakin hma an sawn chak em em a, chutih lai karah hmasawn ve hlei thei lo nih te hi thil zahthlak a nia. Chuvangin len zuai zuai ringawt mai hi a mawi lo. Rinzuala chu a mitmengah chuan ruih nei deuh tlatin ka hria. Ani hi a ngawi chet chet a, ruihhlo lamah te hian a kal vak mai reuh anga ka ti rilru a. An lo tlangval chho hi a mizia ni se a dang ta em em mai bawk si. Naupang thawi deuh ni thin kha a luhlulin mi hnial tawng tawng a ching ta em em a. A u awm loh phei chuan tirh a hnial lahin ka nu lahin a lo tan hlur zel bawk si. Ni a liam a thla a ral leh a kan vawk pawh kan kah rai tir pawh a tluang. Tluang takin no a pai em ang chu maw? Rinzuala inkhel tur chu Bawiha i kal hmain hei thil order tlem te a awm a, va pe lawk ta che. Duh leh inkhel tur pawhin i kal tlang nghal thei tho vang. Make up chauh ni lo kan zawrh tel takah chuan thil dang customer ten mamawh sawi tel zauh zauh an ching ta hlawm bawk a. Han deliver theih chu an tan a lo awlsam bawk si nen. Aw, ka hmanhmawh asin le. Engmah hlawkna ka tel ve si loh hi ka buaipui reng mai a, ka peih tawh lo a nia. Rinzuala chuan a ti nang nang a. E khai, chhungkua ina hlawkna te chu kan tel alawm le. Kha, va kal hram rawh. Nang talin min support lovin ka buai theih zia hi i hriat vek hi. Ner nang nang chung chuan ani pawh chu a kal ve leh ta nge nge a. Ani chuan ka tlang nghal dawn a nia aw inkhel turin. Lehlamah chuan Dawngzeli pasal nei te, Duhkimi Aizawl awm te chu ka tan chuan a zangkhai thlak mah zawk. Duhkimi pawh an rawn puitling chho va, a u aiin a nasa chho ta si. Kan inneih tirh te kha chuan Duhi hi chu a la fel ve lutuk mawle. Mihring hi thian kawm te a zir te, kan bula awm te a zir te hian a lo danglam nasat theih khawp mai. Ka nu leh ka nuteiin an ti khaw lo zo vek a ni Duhkimi pawh. Puipuii Walker-ah ka dah a, hmangaiha'n TV a en a. Dawr leh inchhung ka kar tawn zak zak a, vawk in nen broiler ka vulh leh bawk si. Mi nu anga nu fel tak min support tlat tu neih ve te hi ka chak thin. Marawh chu a teuh lo mai si. Rochansanga hnathawk zo lo hawng chu a ngui deuh lawpin ka hria. Ani hi a rawn dam lo haw nge ni ang? Nge ka nu ang maiin a drama chan a chhunzawm leh tan dawn ka lo ti rilru a. Ngati nge a i rilru a va nat hmel ve a? Nge i nuam sam lo zawk? Ngawi reng chuan inchhung a lut a. Kei dawrah ka awm a, engmah pawh rawn sawi lo chuan a lo inbual nghal sawk sawk a. Inchhung ka va lut chu ka nute room lamah a lo awm daih a nih hmel. Ka hmu mai lo. Puipuii walker atanga la turin lak tumin sitting room lam ka pan chu ka nu chuan ka thu awi hek lo che, ka thu awi ni la, ani kha nei zawk ni la chu eng buaina mah kan nei lo tur, tunah pawh fa pahnih bak ka nei peih lo, ka duh lo a tih chuan engmah i sawi ngam, i sawi ngam der loh kha. I pa duh dan hi i ti puitling thei dawn lo a nih hmel. A huat viau leh chhuah tir la, Melody chu hruai hmak la ni mai alawm. Ka nu thusawi chuan min va ṭhawng tak em? Eng thu nge ka hriat an hlauh deuh chu ni ta ang le? Rochansanga chuan thaw deuh halin, Dik tak chuan ka tum reng vang pawh kei pawh ni bik lo a, mahse ni e hetiang a lo nih takah chuan fa neih tam a duh loh vangah te pawh kan puh tawh mai ang chu. A buaithlak a nih hi. Ngawi rengin Puipuii chu walker atangin ka la a, kan room lam ka pan ta daih. Melody-in nau a pai a ni ngei ngei ang le. Engtin nge ni ta ang le? Ka thin a rim vak dawn chuan heng ka hmalakna zawng zawng te, vawkpui no pai chho mai tur te, ka ngaihtuahna a buai nghal mup mup a, ka rilru a na a, ka thaw a pik bawk si. He pa hian a ruk tak chuan ka nu pawh a lo close viau a ni. Eng pawh ni se hria angin awm lo phawt ang. Ka thahnem ngaihna zawng zawng te ka ngaihtuah a, ka mittui a tling ta pam mai. Ka fate fahne, ka fate pahnih fahrah tir leh erawh ka duh tawh si lo. Ka pa. Min ngaidam ang che, ka ti mawlh mawlh a. Ka pa thu ka lo awih lo kha, thil dang avang kha chuan ka inchhir em em ngai lo. Mahse tun tum erawh ka inchhir ta tak zet mai. Engmah an chanchin ka hriat belh lo va. Amah lah ni se tunlai chho tak phei chu min ngaihsak thar em em a. Ka rilru thlaphang ru deuh te, ka rilru na ru ve hman deuh te pawh a reh chho mek zel a ni si a. Mahse hetiang hi maw lo ni a? Khumah chuan ka thu a ka zawi vek mai. Ka pasal tan hian a rukin ka hlutna a lo tla hniam reng maw? Kei chuan ka pasal tan mai ni lovin an chhungkaw tan ka hlutna a pung chho mek zel emaw ka lo tih laiin ka rilruna lutuk chu ka mittui a luang ta zung zung mai. Ka insum thei ta lo. Engah nge maw ka hriat loh der anga ka tawrh ruk tlawk tlawk bik ang le? Kohhranin an phuar anga ka hriat loh theih lohin an rawn lang chhuak dawn tho tho. Ka mittui ka hru sawk sawk a. Ka fanu khuma awm chu puaiin ka chhuak phei a. Rochansanga chu ngawi rengin TV a lo en a. Bawihte, hmangaihte, min zui dawn nge dawn lo? Rochana chuan. Khawngaih i kal dawn. A hmaiah chuan theih pa tawp a ben thuai a, ka hawng dawn han tih chu ka chak viau nain ka thaw halh a, ka insum hram hram a. Inhum ruh deuh ngar ngar chung chuan engmaw ka nu bula thuruk i sawi kha, ka hriat i hlauh deuh kha. Ka thinrim lutuk leh ka rilru na lutuk chu ka aw te pawh a khur deuh hlak hlak mai. A tho vat a. Bawihte, min zui dawn nge dawn lo? Ka ti leh hrawk. Hmangaihte chu tho vatin dawn dawn a nu. Ruatmawi ding teh. Min khawih suh. Engtin nge ka bulah khan i sawi thin kha? Melody chu ka thiannu, ka thiannu ve mai a ni, i ti ti rawh kha. Vawiin thleng hian ka ring tawk em em che asin. Ka nu chu room atanga lo chhuakin, Bawiha hmangaih teh lo kal teh, lo kal rawh. Ka lu rawn malis leh teh i thiam viau kha a lo ti zat zat a. Bawihtea erawh min kai a, a kut chu ka hmer nghet sauh sauh mai. Ruatmawi ka tih palh lutuk. Heng hi ka tum lawk a ni lo. Tum lawk ni phei, tum lawk ni phei la engtin nge ni ang? Sawi rawh. I tan hlutna kei hian ka nei tawh lo a mi? Ka ti hrawk a. A thinrim lo teh. Ka thin a rim reng reng lo Rochansa. I hria em ka thin hi maw chhe te mahin a rim lo. Mahse ka thinlung hi, ka thinlung chhungril hi a na ngawih ngawih tih hria ang che. Hei em hi chu a lutuk ta. Hei hi chu maw a em em lutuk tawh. Rum zet chuan ka melh nghek a. Bawihtea chu kaiin ka chhuahpui ta. Ruatmawite chhuak ta chiah chu inthiam lo deuh chuan thuthlengah chuan ka thu hnawk a. Awmam, u Ruatmawite nufa kha eng nge awmzia a? Tun ang che ei dawn dawnah engtin nge in lo inhau a? Rinzuala, Ka ngawi reng a, ka melh ngai ka melh ngawt ngawt mai. Sawi teh, i tan hlutna ka nei tawh lo ami kei hian? Ka bengah chuan chu thu chu a ri tlut tlut mai. Ka nu chuan, Rina chaw ei han siam nghal rawh, chaw ei ang u. Puipuii nu pawh hi a ti ve deuh hmak hmak thin lutuk bawk a. E, ka nu ruat mawi dem tur a ni lo, keimah thiam loh chiang bal a ni. He thil hi ti miah lo tur ka ni mawle. Mahse. Ka thaw halh a, Nu eng pawh ni se, chaw ei la nu hruai nen han hruai haw leh hram teh u. A zahthlak double dawn lutuk. A dik tak chuan theih tawp chhungkaw tan a chhuah a, kei pawh ka inthlah dah zawk pawh ka inthlah dah zawk pawh kha ka tih tawh nak alaiin a pawi vawng vawng a ni ringawt. Ka nu leh Rinzuala te chaw ei pawh chu ka zawm ve peih lo. Chaw ei pawh ka chak lo a ni. Ka nu chuan chaw rawn ei teh. Ni e, amah pawh insiam thatna tur a nei ve tho a. Nang pawh hetah kher hi chuan ni e, i dik lo a ni. Heng thlen ngai loin a tirah kan thu awi ni la. Chhungkua, nupa hlim tak in ni ang a, kan vaiin kan hlim tlang hi ni mai tur a nia. Aw, ka nu, chutiang sawimawi kual engmah a tul tawh lo. Chaw kha ei kham ula, ka sawi ang chuan nu hruai i sawm la, han ko ula a ni mai. Zan an riak tur a ni lo. Kei han kal a mawi si lo. Ka ti leh hmawk hmawk a. Rinzuala chuan nu eng nge a? Ka nu chuan aw i u sa zawt mai la ti nia a ti hlur a. In va han ho tak e aw. U Ruatmawi a hah thin teh reng nen. Ti lungawi loh tur a ni lo asin le. Rinzuala chuan a ti nang nang a. Ni e Bawiha, i u hi ka thiam lo hul hual a ni. Ka lo ti sap a. Rinzuala chuan enge kan buaina tak erawh chu a hre lo a, sawi pawh kei pawn ka sawi hek lo. Ka nu ten chaw an ei kham a, kei pawh chu muang changin rilṭam vak lo chung chuan kan ei ve a. Ruatmawi thinrimin Bawihtea, Hmangaihtea a kai chhuak dat dat lai te chu ka mitthla ah a lang a. Kei hi eng thil nge ka tih tak? Hetiang a awm tur ka ni lo asin le. Ka chaw ei kham rual chuan ka nu pawh chu Ruatmawi ko tur chuan a chhuak ta nghal a. Ka nupui hi amah Ruatmawi thiam lohna te hi a lo han sawi chiam ang a. Hlauhthawhna hlir chuan ka khat a, a lo hawng duh lo ang tih ka hlau tak zet. Dik tak chuan Melody pawh kan inkawp ngawr ngawr pawh a ni lo. He thil hi a lo tum sa ngawr ngawr ni ber zawkin ka hria. Kan unau chuan TV kan en dun ran a, Rinzuala chuan, Mama enge in buaina ni reng reng a? Rinzuala lakah te chuan ka inthlahrung duk tawh mai. Ah, englo ania Melody a lo rai kurh pek a, kan miss hlui kha maw? Umm, ka ti sap. Aizawlah an sawn dawn an tih kha transfer a dil a ni awm e. A thu hrimah i ho ve e. U Ruatmawi thahnem ngaihzia te, engkim chhungkaw tan a tangkai zia te i hre vek sia. A dik tak chuan a ruk tak chuan U Ruatmawi hi chu kan chhungkaw van tirh koh a ni ringawt asin. A taima si. Chutih lai karah ka nu leh Udawngite pahnih lah hi an sual ve thei sia maw? Dik tak chuan khang make up min thuruk tir chungchangah te khan e. Ka u te pahnih an ni bawk si, ka hnial ngam si lo khang lai kha chuan ka la naupang bawk si. Hrehawm ka ti rilru sin aw. Thlem lungawi ngei ngei rawh. Rinzuala chuan a ti ve sap sap a. Rinzuala pawh chu ka chhang tawh lo. Ka nute thian dun chuan rawn hruai haw thei tak ang maw ti ngawt mai chu ka ngaihtuah a. Awle, chapter 14 chu khati zawng kha lo ni ve leh ta a, ngaithlatuten ngaihnawm mai lo tih leh ngei ka beisei a, chhiar sual pawh ka nei tlem tawh viauin ka hria. Ka rawn tang ve sauh sauh a nia aw chhiar chungchangah pawh hian. A thluk leh chhiar dan pangngai hrim hrim ah hi chuan thiam lo pawh ka ka intih bik em em lo a marawh chu ah nia phun sual ih kha ih eng nge chapter hmasa maw ni til pawr aw tih tura til awr pawh han tih tlat khatiang hei ka hmu reng chung hian a hmasa lo tur kha hmasak tir tlat hi ka ching thin a Rochansanga han tih tur te Rosanchanga han tih tlat ang chi kha maw. Computer a ni bawk si lo a, han edit zung zung kha a theih ve bawk si lo dik tak chuan maw ka chhiar ka chhiar hi ka chhiar tha ve ngun thei lutuk tian ka va let leh ka chhiar tha ka chhiar tha thin a chuvangin ah khatiang kha chu ah lo lo nuihpui ve mai mai tawh teu aw chuvangin khatiang kha in lo huat zel dawn chuan ih tih ngaihna pawh ka hre tawh bik lo keipawh hi ka fimkhur ve lutuk a ka en kuau chung hian ka lo lam sual leh thin a. I lo hrethiam hram hram dawn nia aw. Inzavaia chungah ka lawm em em a, naktuk lamah chapter 15 min lo beisei leh anga chuan ka thlang ber chu tih kha compile a ka rawn dah kha a tihkhawm kha naktukah a remchan chuan rawn chhunzawm ka lo tum bawk dawn nia aw. Chuan zai duhte tana inthlah nana ka rawn zai ang. I lo ngaithla theuh dawn nia aw, inzavaiin hun hman nuam vek u le. Raira a riangin ka tum zo lul lo maw? Kha chen ka chhai di a ka thlan di a rem lo maw? Dan rual a awm lo, phat rual a awm lo. I zun ngei tuar thiam a har nge i dawn chiang lo a ni. Engvang nge maw nang kher ka lo tawn che. Lung min helsa mai tura. Lunglai a dam lo i zun ngai reng hi zawng. Lemang der thiam val dang chai der i tum zel ang maw. Der zel ta la i lungdum val nge chu. Kei zawng ka kiangah a rem tawh lul lo. Engvang nge maw nang kher ka lo tawn che. Lung min hersa mai tura. Lunglai a dam lo i zun ngai reng hi zawng. Lemang der thiam leng dang chai der i tum zel ang maw. Der zel ta la i lungdum val ngei chu kei zawng ka kiangah a rem tawh lul lo. Engvang nge maw nang kher ka lo tawn che. Lung min hersa mai tura. kalsan mai tura.